Naupang Bible episode parukna Mosia Chanchin Ṭhen thumna share to Prince Nick Gemini GKP Israel te thalera anom lain Mosia le arona chunga an phunnoya choi tur kan nei lo kan rila tram ai gupta rama khan lalpan minlauti hlumjok ni se athatur kan omlai khan cho le sa du tokin eitur kan nei sia tuna nangin thalera thimai turin min hruai chuak ani hi anti a Mosia chuan arona hnena mi puite chu lokala lalpa ma ading turin shilro anlung oilo na chu lalpan ashri ani ati a arona chuan avashila mi puite chu thaler hmuna an lokala thokle khata lalpa eng na satak chu chhumjinga alo langa lalpa chuan Mosia hnena Israel mi puite phunnoi na te chu kalo hria a tlaini tla khuna sa eitur an nei don ani ti shilangche jinglama an mamo tok chang an nei bokang ti chuan lalpa an pathian chukani ti an hriang ati a tlai aloni chuan an riana hmun chunglam khar khawp vahmim rual tam deuh mai hi an lo thloka leya an tlata sup maya jing aloni a an riana buk vel zong chu dai tla in a khat veka dai alo hulta ti a chuan thilpan tak bialte tak te hi leya chuan alo om ta theuh mai boka Israel ten an han mu chuan mak an ti hle a Mosia chuan an hnena heng hi lalpan in eitura aron pek cheu ani lalpa chuan tuma in an mamo bak an chartur ani lo ati a chu wangin chung tinin ma ni chung ko mamo tok ang zel char khom ro u ati a vahmim sa nen chuan an eita a thaler hmuna tui Exodus bungsom le pasari na Israel mi puite chuan sin thaler an chu sana lalpa thuang zelin mun pakhat atangin mun danga anin suan zela refidim hun an thlen chuan tui in tur alo om lova Mosia chunga an phunnoi ta a tui in tur min pero an ti a Mosia chuan enga tinge in phunnoi lalpa thilti theina in ringhlel ta emni ati a nima sela mi puichu an tui hal e ma wangin an ngoi du chuang lova Mosia hnena chuan eng wangin nge ai gupta rama ta min hruai chua keini le kan fate kan rante nen hian kan thitak ngial dona lom an ti a Mosia chuan lalpa a auta a heng mi puite hi eng tin nge ka tiang lungin min deng hlum mai dona lom ati a Mosia lalpa chuan Mosia hnena Israel upate hruain mi pui hmalama kalro naili luitui ivuak na tiang kha kengla sinai tlanga lungpui chunga i hma a kalodinganga lungpui chu vuala mi puite in tur tui alo chuak mayang ati a Mosia chuan Israel upate mit hmuwa chu tiang chuan a han ti ta a tui chu alo chuaka mi puite chuan an inta ani tlang chunga mai khu pathian chuan Israel mi pui hmuwa a hna tho ti lan zel adua ama an hmangaya an rin adua a thupek te oya ama an hmangai zia tilang turin adu ai gupta ram an chuasan atanga thathuma sinai tlanga ri abuk an sa a chuta chuan pathianin a thilti theina ro puitak a entera an hnena in remna thuthlung a siam boka ani thumjinga chuan tlanga khopui a ri dura trek na satak atla a sumdum cha pui mai chu alo lang boka totorot ari ruai boka ria buka mi pui zong chu hlawin an khura Mosia chuan mi puite chu ria buk pon lama pathian tok turin a hruaya sinai tlang pum pui khu khopa mai khu cha mup chu mi pui chuan an hmu a ro tuina mai khu ang main a khu chho mupa mi puite chuan an hlau le zuala totorot ri chu a ring tuala Mosia chuan thu asoya pathian chuan khopui ri in aron changa lalpa chu sinai tlang chipa chuan alo chuka Mosia chu aron kawa Mosia chu lalpa tok turin a han chhota a thu som pek Israel te tan pathianin an zom ngei tur thu pek som asiama Israel te chu a hnam thlan atana aruat anni an lu tur rampek atiam boka melma telaka ahum him bok don ani pathian chon heng thu te hi asoya ke hilal pa le pathian ai gupta mi te boy atanga hruai chuak tu cheu kani ti hi keima alo chu pathian dang nei su milem besu chunglam wana leya emo lei hnuai tuya thil lem emo isiam turan heklo ke chau hi lalpa pathian kani awangin milem engma i beturan nilo pathian dang in nei hi ka phal lawani min hotu apiang chu an tha te thlengin ka hremang min hmangaya ka thupek zom tu te ro chu ka hmangai ve ang thil ho mai maya ka hming lam fo su
kei lalpa i pathian hian adik lo zonga ka hming hmang tu apiang chu ka hrem zel don ani sabat ni thiang hlim tak ser ro na tho na niruk inaya ani sari ni chu lalpa i pathian choi moina ni atan i hmang anga i chol turani eng hnama i thok tur ani lova i fa te i chia hlo te i ran tele in jing ram dang mi om te po an chol vek turani kei lalpa hian niruk chungin leile van a chunga thil om zong zong hi ka siama ani sari ni chuan ka chola sabat ni hi mal ka soma ka ti thiang hlimani inu le ipa choi moiro chuti chuan ram ka pe ka chi hian rei tak idamang tual that su uire su rusu tuma dotin hek su tu thil ma ot su a inte anupuite a chia hlote aran vultele athil nei dang engpo it su rang kachak bong nolem exodus bungsom thumle panina ama aṭang dai to in Israel te chuan thupek som zinga ama saber chu an lo bo cheto a mu theilo pathian an biak chu an tan a har sa thin Israel te chuan heng thila hian zirtur an nei ani Mosia chu tlanga reitak a oma vangin Israel mi puite chu aruna hnen lama an kalta a aruna hnena chuan ai gupta atanga min hruai chuak tu Mosia hi a Chanchin engma kan theta si lawa chu wangin min hruai tu tur pathian min siam sak mai te an ti a aruna chuan in nu puite in fapa te in fanu te rang kachak beng be ka hnena aron la khom ta cheu ati a ti chuan mi puite chuan an ron la khoma aruna chuan a chuang tuya rang kachak bong no lema a siam sakta a mi puite chuan chu bong no lem chu hei hi ai gupta rama tanga min hruai chuak tu kan pathian ani hi an ti a aruna chuan chu rang kachak bong no lem ma chuan mai cham a siama mi puite hnena chuan naktu ka lalpa choi moina tur kut man tur ani e ati a atuk zinga chuan mi puite chuan in thoina atan le asa e atan an rante chu an ron la a mi puite chu ruai the turin an phumur mur maya zu te inin thil thalo tak tak an ti tan tamaya chu vele lalpa chuan Mosia hnena chuk thuai te ai guptar ma tanga i hruai chu imi te khu kalaka sualin ka hnena tangin an peng zauta zom tura kati kathupek an zom lawa rang kachak bong no lem an siama chu mi hnena chuan in thoina te an hlana ai guptar ma tanga an mani hruai chuak tu pathian ani an ti a heng mi puite hi an lulul e mai kathin an ti ur le ani kati hlum vek don mi thul tir po tum du su nangero hi chu namro pui taka ka siamang che ati a nima sela Mosia chuan lalpa pathian chu angena lalpa enga nge chu ti fakawa imi te chunga ithin rim le thil ti theina ro pui takin ai gupta ram atangin ni hruai chuaka iti hlum le si chuan ai gupta mi te chuan ami te chu a hruai chuak zeta ati hlum le si ani mo anti don che sin thin ur to te su in lam ledla imi te chu ti hlum lul suang che e chia hlo Abraham ate Isaac ate Jacob ate kha threng ro an thla te thlenga an pun tur thu itiam te kha threng la kum khu atan rampe ki tiam bokani kha ati a chudi chuan lalpa chu a in lam le theita a ami te chu ati hlum le talawa Mosia chu tlang atangin alo chuka lungphek pahni ale lam le lama thupek in ziak na chu aron pu a chu thupek chu pathianin ama nge ya aziakani Mosia tran pui tu Joshua chuan mi pui au thom a hria a Mosia hnena chuan ria buk lama in do thom ka hria ani ati a Mosia chuan in do thom ani lo chu hlim au thom emo lungai au thom em po ani lo chu hlim hlop zai thom ani zok chu ati a Mosian ria buk awa nei chuan rang kachak bong no lem ma a mi pui lam chu awa muta a athin urta em maya tlang bul re ta chuan alung phek ken chu avom ke ta a bong no lem chu ala loka aro tui sok soka a chudipa tuine na pola Israel mi puite chu a intir tamaya arona thi thu Israel ten Kadesh mun an thlen chuan Edom ram ribula hor tlang thlengin an kala chuta chuan lalpan arona hnena aron hei hi ithi na mun tur ani e Meriba a khan Mosia nen ka thuin oi lava chu wangin Israel te hnena pek ka tiam rama chuan ilut ve don lovani ati a Mosia hnena chuan lalpa chuan
ti hian ati boka arona le afapa Eliezer hruain tlang chipa hankal ro chuta chuan arona pui thiam kor chu hli sakla Eliezer chu hak ti rangche chuta chuan arona chu athi maidon ani ati a Mosia chuan lalpa thu chu a oya mi pui hmu'a arona le Eliezer te nen chuan tlanga an chhota a Mosia chuan arona pui thiam kor chu a hli saka Eliezer chu a hak tira arona chu athita a Mosia le Eliezer chu an lo chuka mi puite chuan arona thi thu chu an lo hria a ni som thum an suna Mosia thi thu Mosia chuan Israel te chu lalpan pek atiam ram ri thlengin a hruaya heti huna hi chuan atar to hle a pathianin ram tiam a hmu chu a phal saka ama ero chu pathian thu pek zong a oi kim lo awangin ram tiam a lu chu a phal sak lawani Mosia chu Jericho khochak lama nebo tlang chipa pisga anti hmuna chuan alon chawa chuta chuan lalpan pek atiam ram pum pui chu a thlir tira lalpa chuan Mosia hnena he ram hi Abraham ate Isaac ate Jacob tha te hnena pek katiam ram chu ani a ka han thlir tir che ani a ilu ve ero chu karem tilawani ati a ti chuan Mosia lalpa chia hlo chu lalpan alo soilok to angin Moab rama athi a Israel fa ti chuan Moab phaya chuan an phuma ama ero chu tun thleng hian a thlan omna chu tu man an la hrelovani Mosia chu kumza somni mi ni in athi a athi hian ala chak thahle a amit po ala fia thahle ani Israel te chuan ni som thum an suna Mosia hian adam line nuna fapa Joshua chu a ai o tu atan alo ruat to a Joshua chu a fing em a Israel mi puite point a thuan oi em bokani Mosian lalpa thupek a hrilte po chu mi puite hian an zom thahle ani Israel te zinga Mosia anga pathian tri mi anom ngai lo lalpan mai chan ngata a bethina ama mang hian lalpan ai gupta lal chunga te lal million tele mi puite hnena te thil mak tam tak ati a Israel te hmu'a thil ro puit le lo om Mosia tiang hi tive tuma an om heklo ani khati zong kha Mosia Chanchin kan ngai thlak thei te chu ani a zan le a chuan hruai tu ro pui hruai tu thar Joshua Chanchin kan ngai thlale don ani in zawain mangtha mutui ula